Pu Pianga thingfal kawmna hun kan nei leh thei ta e. Ngengpui luia a riak an tih mang an dan te leh thil hrang hrang tam hriat a ngaihnawm leh hle tur a ngai ang. Tunei lo ngaithla ang u. Pu Piang chibai le. Aw chibai le. Tun tum chu Ngeng Ngengpui vel a i riah chanchin te leh i ramhuai tawn hrang hrang ang te kha ngaihthlak leh kan va chak ve. He nia tawn ka ngah lo va, amah chu aa tum ni vel ka tawn erawh chu kan sawi mai niang chu. E aw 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 le aw le. Aw nia chu 80 kum ka ti kha Lo kan vah laiin nichinah khan ka sawi mai a, kan lo vah lai ka zawhna turah khan ramhuai hoin min lo vah sak a, a hnuaiah chawn khat ka tan chhuak tawh a, a hmel vek a mau hmun a nia. An lo kal a, a rualpui khan mau hi an lo kik tluar tluar a, an lo hawi haw a, thi tawh ang mai hian a rawn thu ve a, a rawn hawn ve sul sul a, chuan an lo hawi haw a, ka awmna bul chiah an lo thleng a, ka vasa lamah an liam a. Tikhan ramngai lo vat an ti kha ka vah tura chu min lo vah sak ta a ni. An vat hmu ve vek tho em? A tu nang a tu tak lo. Mau kha chu an lo kik ri tluar tluar a, chuan mihring rawl pangngai ang hian an tawng chup chup a, an hawi haw a, tikhan an an tam a niang an kik tluar tluar mai maw. Aw aw. Tikhan ka vasa lamah chuan an liam ta a, chu chu ramhuai ka tawn hmun leh hmuna ka tawn A nia, anmahni erawh chu ka hmu thei lo. Aw aw. Chu chu a awmzia chu a ni pakhat phawt a, chuan Ngengpuia chuan ka riaka kualtu an tih te a ram chuah chuah mai a. A kamah khan chuan tuikuang ben an tih te kha an veng ri pum pum mai a, an phun bul bul a, a hlauh lei te in chuang lo va, len te kha ka deng a, li sei deuh hi a awm a, pum te kha ka thai a, a hnarah suar a awm a, tah chuan len te kha ka deng a, len kang te kha ka zar ve mai mai a, ka pawisa vak lova an tam mai a, amah chu ka haw tla ka buk ah. Tah chuan Serva chhuah ah hian ka riak a, ka buk bul atang chuan ka buk chak lam atang te khan lungtir khan an tawng chup chup a, min lo vawm thawr thawr mai a, mai mai thin aw ka ti a. A sawi ang deuh bawk chuan riak hnai vai kha an awm bawk si lo va, tikhan lung ṭil chu lei ṭil ho kha ka ṭam a ka vawm ve a, lung te khan ka vawm a, a ka vawm kha chuan an reh a, tikhan Ka reh kha chuan an lo hnai a, an lo vawm zel a. Ka ti ngawt mai kha ka buk chak lam Mauhmun Lam atang te khan min lo vawm chuai chuai mai a, ah rei tawk kan inter a, chutah pawh chuan mai mai a ka tia ka buk chak velah chuan chak lakna ro ho kha a tam mai a. Chu ngo chu ka chep khawm a mau hmunah khan ka hal vak mai maw? Aw. A hal nasa mai a, ka ta tang khan an kiang ta a, chuan an An kiang kha ka mu ve ta a, chuan a tuk khua varah ka zuk tlat kual ve leh a, a zan khan riak leh kha a ngai bawk khan min rawn bei per leh a, a a ninawm em mai, lel ka deng chho phang a, bak pukah ka riak chho daih tiang ka ti a. Ka insiam a, bawm te kha ka tah sa vek a, ka cha ka sangha hman ho kha bawmah ka thun a, tikhan ka ka len ka deng chho va, a zan zan chuan tikhan bak pukah ka riak chho va, bak pukah pawh chuan a. An lo tawng leh sup sup mai a. Awhaw. Marawh chu ka cho zel peih lo a, ka riak ta eng em chu ka tawng lo va. Aw, mi tibuaitu kha ka tawng ta chuang lem lo va. An kual tu sup sup a, lui kamah khan Tichuan, tawng awmze riat thei si lo te khan an tawng deuh sup sup a, mei kha ka tuah a, tikhan thingpui te ka lum a, chuan ka lum zawh a, ka ina ka inzawh hnu chuan Zal lung lung bang heu chan hian chu zal deuh hlek hian ka mu ta a. Mahse eng em chu ka tawng ta lem lo va, Mawngkaw bar ve leh ta mai a. Chuan a tukah chuan a riah zel chi ni lo hi haw teh mai ang ka ti a. Haw pah khan len te ka deng chho a, ka haw chho ta a. Aw, chu chu ka ramhuai tawn dan chu ni mai deuhin a. E a mang an thlak duh dawn riau nih chu. A, a, anmahni a hmuh theih si lova a buaithlak ve reng. A nih leh, a nih leh maw? Aw. Michina i sawi, kan veng te a tih buai i tih kha maw? Aw. Khalai mi pathum a tih buai i tih kha engtin nge tih buai dan tlangpui kha? A. Anmahni kha maw? Pangngai lo angin an awm a. Chuan thawm a nei kum te ania an feh em te kha a lak bo sak daih a. Mipa phei chu feh kawng pangngai ah pawh khan eng emaw chen a haw a, Mamte kawng kawngpui thlen hmain ram lakah a kal chho va. Kan zawng ngial lawm. Kan zawng a, kan hmu a, chutang chuan a mumal lo lai a awm a. Chang chuan a mumal tak pangaiin a awm a, bang khan a awm. A, hei chumi a tun kum chu Kum nih liam ta ah khan nia. Chuan amah hi a hriselna a tel tuk vak ta lo bawk nen min boral chun ta a ni. A khawngaihthlak hle mai. Aw. A nih chu chu a nih leh maw? Aw. In khaw ram chhungah khan hei ramhuai han chet tlatna zual bik tih ang chi te awm em? Chu ni china ka sawina ram vel chu maw? Umm. Tin ka nen kan inkar chhuah lam i Saihaip lampang khi a chet tlatna ber a ni deuh ti mai ang. Umm. Aw chu lam nei kum apiang chuan nia i chutiang buaina tawk tute pawh chuan awm. I nih chu tun tun hun chho velah hian i in khalai ram kha in la nei thin anga tiraw? Aw nei thin tho ve. Chunga lai chuanin tun ang hunah chuan a thawm ang chi vel te a la awm thin em? E awm thin e an rian rih a. Umm a mak hle mai. Mihring chu tih rei em em tawh lo vang a tiraw? Aw. Aw. A. Nia riah te pawh an riak ngun tho va. Umm. Midang pawh te an nei thin a maw? Aw. Lawng saia nen khian a inep khawp mai. Aw aw. Nia. A nih chu. Chuanin e ka lampang kha i ti ve ngai em? A ti ve ngai lo ti mai ang. Ama kha chuan ka han mang ve a, a ka mang ngawr tur lem lo ni. Amaherawhchu Hemi elbun hian Varung, Vario, Varit, Ramar, Zawng, Ngau, Hahuk, Dawr heng ho hi chu ka kap ve vek. E e, a sa tak pangngai ang chi kap lo ni maw? Aw Saki a tlan pahin A tlan lai vawikhat ka kap a, a vir che chu a let tawp a, a zuk kal a, a bo leh daih a. A va pawi, a va pawi ve aw. A kar leh kar khat hnuah min a ruang an hmu a, an tul tawh sia. Umm. A va pawi mai mai ve le, han kap thlul a tha tur a ni aw. A nge satak hi ka chang ve vak lo va, a ramchhuak pasal tha ho hi chu zui ka zui ve thin a, ka ka riak zat ve reng. A nih hei ramchhuah vel hian maw Han chet chhiat ang chi te in nei ngai em? Engti zawnga chet chet chhiat in? A a eng zawng pawh kha ni vek thei tho maw? Sa lamah pawh ni thei a, sa lo lamah pawh. Kan van nei niang chet chhiat em em chu kan neih ka hre lo va, ka riah ve ah chuan ramchhuaka pasal tha zuia ka riah ve hi vawi ruk vel vawi ruk vel ka riak ve a. Tah chuan tum khat chiah hlawhchhamin kan haw. E khai va van nei ve. Chungah chuan eng sa tangin kah thin? Nga. Eng sa tangin kah thin? Sazuk te, sangal, saza, saki. A va nuam dawn ve. A ni deuh ber mai. Aw aw. Chu chu private anga pasal tha te ti mai ang. Ramchhuak mi te ka zui ve. Chu a nia vawi ruk. Tih lo pawl hovin kan riak fo mai. Na va ropui dawn ve. Chu chu sawi kap ngai em? Ngai e. Sazuk te, saza te, saki te, sanghal te kan kap thin. Umm umm. A va nuam dawn ve aw. Kan lo cham vak ngai lo. Umm. Nih chu. A ni lem aw. Aw. In khaw chhungah khan hmanlai thil pawh ni sela, hei thlahrang han chetna ang chi te, ram ramhuai han chetna ang chi te awm em? Aa, chutiang chu hriat a awm vak lo an ti la, Helai khua atanga chhim lam Lawngtlai pan pheina kawngpuiah hi chuan an sawi zeuh zeuh thin a. Amah chuan fiah leh hian engmah chu hmuh leh hriat chu a awm leh lem chuang si lo va. Engtin nge sawi dan? A. Lo inlar satliam deuh hian an sawi thin a, zana ram kal haw ho hian an sawi thin a. Chu chu hmeichhia nge mipa inlar thin chu? A, hmeichhia leh mipa an sawi lo a, an sawi dan pawh ai chuan Mipa an ni duh hmel awm ang aw ka ti. Umm umm. Chunglai chuan motor te a sual a awm mi? A, motor chu a che sual fo mai. Umm. Thingkah leh thingval inkar hi motor a che sual duh khawp mai. Aw aw. Chung chung vel te pawh chu a boral te pawn awm thut thei maw? Kum tin vawi khat chet sual hi chu a awm ziah tih mai tur a ni tawh tang. Umm umm. A nih chu nih chu. He a nih leh hei lui kal chanchin te pawh kha kan rawn sawi chho ta zel a, chak ai thit ang chi te hi in uar em? Uar e, an uar khawp mai, tuk kum inah pawh an uar kum tin. In vanglaiin in bei ngai em? E, bei ngai e, an chi tuar lutuk kan Keini hun lai pawhin. Chungah chuan han tawn ang chi chu nei thin em le? Nia, kan nei lem vak lo. Amar chu savawm te, sakhi te hi chu a awm. A, sakhi. Amar chu eh han tawn sual tak tak hi chu kan nei lem vak lo. Aw. Amar chu intawh sual ve rim rim a, han intawng hi chu sawi ve zauh tur hi chu an awm thin. Aw. Ka va hlauhawm duh dawn ve chung te chu le. Savawm hi chu ah A awm deuh reng tlak lam leh chhuah lamah hian Amar chu mihring hi a intawhsual hle lo chuan a seh ngai vak lo a ni. Ni ni maw? Aw. A then hi chu seh leh seh ringawt te pawh hi ni si. Nia, a mi pawh hian an sawi deuh thin. A helai vel savawm awm hi a kawl vak lo aniang tawnsual hi a awm ngai lo em mai an ti thin. Van neih leh van duai te pawh awm ve maw? Nia. Vaimin te pawh hi a ei thin alawm. Aw aw. Chuan a chhuak thin. A nih chu nih chu. A nih leh Silai ken tan tir khan maw? Umm. I sakah hmasak ber ang chi kha ang zawng ang chi te kah khan sahu sual ang chi hei i khur vak ngai em? Khur lo. Umm. Kut khur chu ka nei miah lo. E e e. Pem liam an insawisak vel leh thiante lo inliam pawh an sela, sawisak a ngaih pawhin kut khur ka nei miah lo. E kha a nih tak chu nih tak chu. Ve thung a. Umm. A nih sa sakei hi chiang feng fawng a han hmuh daih nei em? Aw. Tum kha chu hun hmu lawm. Kan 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 ngai thei thei dawn em? Maw keimah chauh kan lo awm aw. Umm. Kan lengpui riak tho a nia. Riak kan awm thuah a, kan hmu chiang khawp mai. Umm. Sakawr sakawr sen hi a ang deuh ber. Ehe. Engtin nge in hmuh dan chu chu? A. A tial dan ni maw? Umm. E, a tak a savang lam hawiin a tial a, a mar chu a lian. Upa hoin keipui tak tak a ni hi an ti. E, a san pawh sang viau ang maw? Aw, awm kho mai, a sak rawng sei si. Umm, sakawr ang. Lui kam lehlamah kan awm a, a lehlam tiau ah ding. Ehe, hmu hnai bawk sia maw? Aw, nia, keimah chauh kan lo va, kan awm nual a. A nih, kha sakawr ang i ti a, sakawr ang riau tak tak a ni. Hetia en thuakin maw? Sakawr, sakawr tih mai tur hi a ni mai. I kha. Amar chu a mei sei a. Aw. A mei, a mei hi sei zuah mai a. Umm. A pian a nalh, a pian a nalh khawp mai. E tha, han, han kah thluk chu ka va chak awm ve. Chuan tum khat leh pek chu Tawipui South nen khan karah Kawngpui a lo khan zo va, shortcut kawngah kan chhuk ta a. Nepali pa li kha kawngpui atangin an lo chhuk a. Keini pahnih kan nia kan chhuk a. Kawngpui atangin ka inkar a, sakei kha a te chi, a te pawh pawh chi an lo chho va. Kan chuk ta Nepali ho pawh chuan an hmu ve tho va, kan tlan thla deuh a, mau bung hian ka vawm a, kan inkarah chuan tlak lamah liam a tum a, mau bung hian ka vawm a. A lo chhohna lamah tlan let a, motor kawngpui hi a zuan len daih. Ehe, a va inthluk tawh ve. E, a thlawk a ni ber mai. Ehe, kan bei hrep ang tih va hlauhawm ve. A lan dan chuan maw? Pate sawm nga ngel nawr chu niang. E, khai. A nih, in hmuh hmasak zawk a sum engzat vel nge niang? A, chu chuan lian. Kei neu sum mai mai chuan sum ruk sum sarih vel niang. E. Min tu mai mai in. Umm. A lo lian min. A lian tha hle mai ni maw? A ding luak mai a. Hetia ngaihruata mitthlang a han tih pawhin kan lam chin teuh lo vang. Lama kan lama in sei daih ang. Kan sei em? A nih chu. A nih leh thil dang lampang Rul lampang hi tawng nasa tawh em? Aw, kan tawng tam reng mai. A lian ang chi te, hlauhawm ang chi te. A, a hlauhawm rul ngan hi chu ka la tawng chiah lo awm aw. Tih lo rul lai ho leh sapai te, heng ho. Heng lai vel a awm ho hi chu kan tawng deuh vek. A lo awm zawk in an khawsa lo mi? A, a khawsa lem lo ania. Tin, kan hmuh hmasak hi chuan a thah zel hi kan duh a. An that tlangpui mai. E, nih chu. E, i hlau vak lo tihna ni maw rul? A, hlau ve tho. Amar chu am chet a rem a, hmanrua nei hik chuan a intawhchilh lutuk lo deuh hi chuan thah mai zel ka duh a, kan ti mai zel. A tha mai tha mai zel kha maw? Ngam chu kan ni lo va, amah chu rul a awm tak tak an ni lem lo va, a remchan nih khi chuan kan that deuh mai zel. A nih leh hei ram chhawrna hian maw? Aw. Han tlan chhiat vak ang chi te nei tawh em? A, naupan deuh lai chuan kan nei e. Ngaihthlak awm tlak awm ve. Puitlin hnuah hi chuan tlan chhiat vak hi chu ka nei lem lo. Puitling deuh hnu hi chuan. Naupan lai kha chuan puitling deuh ina Intihṭaih kha an ching a maw? Khangah khan an la naupang a ve deuh a, ah tlanchhiat chang kha chu kan nei. Aw aw, a lo theih lo ang. Ani i vanglai hianin hei insual ang chi te i ching em? Eng lam maw i ti? Han insual rep rep ang chi te i ching em? Ching lem lo, ti mai lo maw? Aw. Mi ka ti hmasa ngai lo va. E e. Ka nu leh ka pa ten min au zel a. Amah chu min ti tlat hi chuan e a na zawk a tan hi chu ka tum lo khawp mai. E tha kha tiang kha maw? Mi ti mi an tih lui tlat kha chuanin rik bawrh mai tur a nia maw? Tumah hi ti hmasa lo ila maw? Chu chu ni mai. A ani kan ti tawp tawh rih mai dawn nia. Nge? Awle awle remchang a inkawm leh ang aw. Remchang a kan la inkawm leh mai dawn nia. I kan hriat te ngaihdam kan lawm lutuk aw. Aw.